Rainbow Mizo Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk leh theuh cheu a, vawiin hi kum 2023 November ni 17 a ni. Hamas firfiak pawl ten Israel khua leh tui an hren zing ami Noah Marciano chu Gaza Strip ah thiin hmuh a ni a, hei vang hian Israel thin a rim thar hle mai a, Tunkar thawhtanni ah khan nula la naupang tak mai Marciano kum 11 mi chauh hi Hamas firfiak pawl te hian an man a ni tih nem nghehna tur leh Israel sorkarin a lo hmuh theih turin video an rawn ti chhuak a. Marciano hian ama chanchin sawifiahin Israel Combat Intelligence Collection Corps 414 unit-a hnathawk lai a ni a. Israeli Defence Force hnuaiah hian Nahal Oz base-a hnathawk lai mek a nih thu a sawi lan bakah October ni sarih-a Hamas firfiak pawl ho ten Israel chhim lampang rambung then rawn luh chilh a pawi an rawn khawihnaah khan nasa taka Hamas ho lo bei lettute zinga mi a ni. Tichuan a chenna khua te, a nu leh pa hming te a sawi hnuah Video atang hian cut a ni ta a, tichuan amah hi hmuh zui theih a ni ta lo a ni. Hamas hoin kha video thawh tan zana an theh darh chiam hnuah khan Israeli Defence Force chuan thuchhuah siamin Marciano hi uluk taka chhui zui a ni a, mahse Gaza firfiak pawl Hamas hote chuan nunrawn thlak takin an that a ni tih Israeli Defence Force hian an puangzar ta a ni. Hetianga IDF in an puanzar atanga ni thum chauh a ral tia Marciano ruang hi Al Shifa Hospital bul lawka IDF ten firfiak pawl ho infrastructure te luh chilha an zawn mek laiin a ruang hi hmuh a ni ta ni tih The Times of Israel chuan an report a ni. Israel chuan Hamas hote hian an mihren zinga mite an that a ni tiin an puh ta a, heti rual hian Hamas lampang ve thung chuan Israel hian pawikhawihna rapthlak tak a thlen tir a, ama khua leh tui ngei te thahna turin air strike hi a nei a. Marciano hi kan thah ni lovin Israel air strike avanga nunna chan leh thi ni tiin an puangzar ve thung a ni. Hamas hian amah chauh hi nunna chan a ni lova, Israel-in air strike an rawn nei avanga nunna chan zingah hian Israel mi an mihren mek te zinga mi nunna chan dang pawh an awm thu an sawi lang tel bawk. Social media lamah chuan Palestine mipui thenkhat ten an sawi chhuahna atanga a lan dan chuan Marciano hi IDF ten air strike an nei avanga nunna chan a ni lova, amah mantute hian kut an thlak a, a lu ah hian hliam tam tak a tuar niin an sawi lang bawk a. Israeli Defence Force te chuan nizan lamah khan thuchhuah an lo siam tawh a, Noah Marciano ruang an va hmuhna atanga hla vak loah hian kum 64 upa Yehudit Weiss chu Hamas hoin ralthuam an tlanchhiat san eng emaw zat zinga a ruang hi hmuh a neih thu an puangzar tel bawk. I 24 News chuan report an pek danin an thihna hmun leh an ruang awm dan atang hian IDF te chuan heng ruang an hmuh te hi Hamas hoten video a an chanchin an sawitir zawh hnuah an that ta nia an hriat thu an sawi lang bawk. Heti lai hian The New York Times chuan vawiina report an pek dan chuan California state-a Judami protester te zingah nunna chan an awm a, he thihna chungchangah hian uluk takin hnuchhuina kalpui zui a ni a. He thihna inhnamhnawih mipa pakhat chu man a nih thu an puang zar a, mahse California tualthattu hi a hming leh a nihna kimchang puan zar a la ni lova. Hetianga Israel miten nunna an chan tak zeuh zeuh vang hian Israel sorkar chuan Palestinian Americans ho zawng zawng te chu West Bank kaltlanga Israel ram chhunga rawn luh rem an ti lo a ni tih an puang zar ta a. The New York Times-in report an pek dan chuan hei hi America leh Israel-in inremna thuthlung an lo neih tawh chu bawhchhiatna lian tak a ni tiin an report a. Eng ram khua leh tui nihna pawh nei mah sela Palestine mi an nih tawh phawt chuan Israel ram chhunga rawn luh hi Israel chuan rem an ti tawh lo a. Hei vang hian US-a airport hrang hrangah harsatna an tawk mek a, US Homeland Security leh State Department lampang chuan he harsatna hi sutkian dan an ngaihtuah mek a ni tiin The New York Times chuan an report bawk. Heti lai hian Gaza nen an inrina border hnai tak maia Hamas hovin rocket rawn kah luh tuma an rawn bei leh tak avangin rocket siren a ri mek a ni tiin The Times of Israel chuan Vawiin chawhma dar 11 leh minute 15 velah khan report an pe a, rocket rawn kal hmasa te hi Israel air defence system ten tam tak kah thlak an nei a, kal tlang a awm em tih erawh chu hriat a ni rih lo a, report an siam lai hian Israel Defence Force lampang hian Israel ram chhung hi an venghim thei niin hriat a ni a, hliam tur leh nunna chan report hi a awm rih lo a ni. Heti lai hian Palestine Authority official media Wafa News Agency chuan vawiin chawhma lama report an pek danin Israel sipaite chuan West Bank-a khawpui lian tak mai Jenin khawpui chhunga drone hmangin strike an rawn nei a. He drone strike avang hian Palestinian mipui zinga Nunna chuan mi pahnih an awm tawh a, drone strike nei zawh hnuah hian Israeli ground troops te chuan hmun hrang hrang an rawn fang kual a, hetianga an vah velnaah hian pawi khawihna inhnamhnawih nia an hriat Palestine mi eng emaw zat man an nei bawk a ni tiin an report a ni. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chu CBS News-in interview an nei a, indona kal mek hi chawlhsan lei lawka temporary ceasefire a awm chuan Hamas hoten an tiam ang hian mitang an hren mek te hi an chhuah i beisei em tih zawhna an zawt a, ground-a kan chet tir ai khan tunah chuan a zawh felna hun chu kan hnaih tawh zawk a, ground action zawng zawng hian Hamas ho lakah pressure na tak a siam a, Tichuan Hamas hote hian kawng thenkhat a hlawhtlinna an neih theihna turin inkahhaina ceasefire hi vawi tam tak an lo rawt tawh a, mahse chu chu kan ti thei ang em? Kan mitangte chu inkahhaina vang hian an rawn chhuah thei ang em tih hi kei chuan rin ngaihna ka hre lo a ni, a ti a. Thil pawimawh tak mai pakhat confidential thil tunah hian kan thup mek a, chu thil chu Hamas ho hnenah hian kan sawi chhuah hun a la thleng dawn a ni, a ti. Interview-ah hian Gaza City-a Al-Shifa Hospital sipai ten an luhchilh chungchangah khan mi tam tak ten thiam lo min chantir a, khawvel media tam tak pawhin finfiahna evidence tha tawk engmah tun thleng hian hmuh a la ni lo a ni tih hi an sawi dan a ni a. Mahse tunah hian Israel chuan Hamas firfiak pawlte hian Al-Shifa Hospital hnuaiah hian tan khawihin hospital chhungah te pawh Damlo te leh mipui tam tak te inphenna atana hmangin an station pawimawh tak atan an hmang a ni tih hi finfiahna rintlak tak mai concrete evidence chu kan kawl reng tawh a ni, a ti. Hamas firfiak pawl te hian Al-Shifa Hospital hnaihchilh taka Israel sipai ten an hual lai khan an vaiin Al-Shifa Hospital chhung leh a hnuaia Leivera ṭanhmun khuar zawng zawng te chu an tlan bo vek a, he hospital hi Hamas ho ten an awm chilh lai khan hospital chhunga awm zawng zawng te tan hian an nunna tana hlauhthawnawm tak dinhmunah an ding a, mahse tunah chuan Israel chuan safe zone atan he hospital hi a puang thei tawh a, venhimna khauh tak hnuaiah dah a ni tawh a ni, a ti a. Al-Shifa Hospital tan hian kan tih theih tha ber kan ti mek a, Al-Shifa Hospital-a firfiak pawl ten Command Centre atana an hman zawng zawng pawh tunah chuan nuai dar vek a ni tawh a, mahse heng hmuna an awm ngei a ni tih finfiahna tur hi thil dah that tam tak kan nei tawh a ni, a ti bawk. Heti lai hian tukin zing lampangah khan Syrian state media Sana News Agency-in report an pek dan chuan Syrian khawpui Damascus bul lawkah Israeli Air Force te chuan air strike an rawn nei a, a chhan leh avang mumal tak pawm lovin Israel sipai te hian Syria ram chhungah hian thil tam tak an rawn ti chhi a ni, an ti a. Israel lak atanga Syria in hetianga chetna a dawn avang hian Syrian air defence system zawng zawng chu tih nun a ni vek tawh a. Damascus khawpui bula Israel in target a an rawn neih ber hi Eng hmun nge tih pawh Syria chuan a hre lo a, Israel sipaite hian fighter jet mai hmang lovin missile hmangin strike an rawn nei bawk a, an missile zinga mi tam tak chu kah thlak a ni tiin Sana news agency hian an report a, Israel hian indona huam zau zawka kalpui hi a thil duh dan niin an hriat thu an sawi lang bawk. Heti lai hian Palestine media. Wafa News Agency chuan tukin zingah khan West Bank hmar lampanga khawpui pawimawh tak mai Jenin khawpui chhungah Israel sipaite chuan counter terror operation an rawn nei a, hetianga operation an neihnaah hian Israel sipaite hi mipuite lakah nunrawn thlak takin an che a, Israel sipaite hian Palestine mipui zingah na taka an hliam pahnih an awm a. Sipaite chauhin counter terror operation hi rawn nei lovin Israel sipaite hi military bulldozer in a rawn zui a, heng military bulldozer hmang hian Jenin khawpui chhunga building tam tak chu an nawr chhia a ni tiin an report bawk. Jenin khawpuia thil thleng chungchang hi Al Jazeera chuan report an pek danin Jenin khawpui chhungah hian Israel sipaite chuan Palestine mipui zingah pawisawi lo mi pathum an that tawh a, hei bakah hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan CBS News Agency-a interview a neihnaah khan Palestine civilian ten an tawrh tlem theih ang ber turin operation hi kalpui a ni a, tunah hian kan thil tum chu kan la zo lo a, hlen fel tur hian kan bei mek a ni, a ti a. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hian Pawisawi lo mipui ten an tawrhna rapthlak tak tak a thleng a ni tih hi a hre chiang a ni tih a lantir a, international law bawhchhiatna hi a awm ngei a ni tih pawh a thusawi atang hian a nem nghet a ni, an ti bawk. Vawiin hi Israel leh Palestine indo atanga ni 42 na a ni tawh a, Palestine mipui zinga Gaza Strip chhunga ringawt hian mi singkhat sangkhat zali nunna an chan tawh a, Hei ai hian a figure dik tak hi a chhuah hunah chuan nasa takin nunna chuan zat hi an pun chho a rinawm a ni, an ti bawk. A chhan chu Gaza Strip chhungah hian health facility chi hrang hrang, system hrang hrang te chu awmze nei loin siam a ni vek tawh a. Nitinin nunna chuan nghal lo mah sela mipui zinga hliam tuar hi an tam tual tual bawk a, Heng mite hian enkawlna tha an dawn theih tawh lo vangin indona vanga nunna chuan zat hi a pung chho dawn a ni, an ti bawk. Mahse, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan kan mission hi kan hlenchhuah hma loh chuan he indona hi tawpsan a ni dawn lo a ni tih a puang nawn leh a. Heti rual hian Arab media hrang hrangte chuan Israel sipaite chuan occupied West Bank-a drone strike an neih leh operation ground-a an neih hi duh tawk mai lovin Jenin khawpui chhungah hian motor tam tak hmangin an rawn lut a, Gaza Strip-a an chetna ang tho khan Ibsina Hospital-ah Hamas firfiak pawlte leh Islamic Jihad group te nena inkungkaihna nei nia an hriat mi thenkhat ten Ṭanhmun khuarna tan an hmang nia an hriat avangin Ipsina Hospital hi an hual leh mek a ni, an ti bawk. Heti lai hian Sana News Agency chuan report an pek danin buaina a chhuahtir aṭanga Israel tana nghet taka ding leh Israel fuihpawrhtu lian ber zinga mi France mipuite chuan Israel an hawisan mek a, chutiang bawk chuan Canadian ho pawhin Israel an hawisan mek bawk a. An ram chhungah thil thlen dan a danglam chho zel tak avang hian French President Emmanuel Macron leh Canadian Prime Minister Justin Trudeau te chuan Israel hnenah hian mipui ten an tawrhna hi ti tawp tur leh mipui te harsatna tam tak chu sut kian a nih theihna tura inkahhaina pawm tur te Israel in operation a neihna zawng zawngah hian civil mi ten an tawrhna Rapthlak tak hi thleng lo thei ang ber tura Gaza leh occupied West Bank lampanga operation an kalpui dan zawng zawng chu nasa taka her danglam turin an phut thu an hrilh a ni tiin an report a ni. Heti lai hian vawiin chhun dar 12 leh minute 45 vela Al Jazeera in live update an nei dan chuan vawiin hian Israel sipaite chuan ground ah Jabalia refugee camp an luhchilh a, IDF te hi vawi leh khatah Jabalia refugee camp ah hian an rawn lut thut a, helai hmuna cheng mipui zinga mi 11 lai chu an kap hlum a, a chheh vela civil mite chenna residential building te chu target in an bei zui ta zel a, hetianga civil mite chenna residential building an beihna ah hian Civilian 18 an that a, hei bakah hian civil mi hliam tuar tam tak an awm bawk a ni, an ti. Kan video lo thlir a, lo ngaithlatu ten kan hriatthiam theih nan tawite han sawi fiah lawk ila, Islam sakhaw zuitute hian an sakhaw dan angin an chawm zo dawn a nih phawt chuan nupui hi engzat pawh nei phal sak an ni a, hei vang hian building lian tak takah chhungkaw khat an cheng ho a. Tichuan, chhungkaw pakhata ringawt pawh hian chhungkaw member 80 chuang zet an awmna te pawh tam tak an awm bawk a. Chung an chhungkaw zingah chuan pawi khawihna inhnamhnawih ve hi eng emaw zat an lo awm thin avangin heng mite hi Israel sipai ten man tura an luhchilh hian an chhungkua hian tharum thawhin an lo bei let chiam thin a. Hei vang hian nunna chan leh hliam tuar hi Palestine zingah hian an tam phah bawk a. Vawiina Jabalia refugee camp-a mi 11 an thah leh a chhehvela civil mite chenna residential building an dapnaah hian mi 18 lai an thih chhan leh hliam tuar tam tak an awm chhan hi hei hi a ni pakhat a. Mahse Israel sipaite hian a tirah thah tumin heng mite hi an luhchilh lo a, An chhungkaw member zinga pawi khawihtu va man turin an luhchilh a, inchhungah hian tharuma inbeihtawnna a thlen tak avangin mi tam takin nunna an chan phah ta a. Hetianga chhungkaw hrang hrang nen tharum thawha Israel sipai va inbeite hi Abu al-Gumsan family atangte, Masood family atangte leh Al-Asali family atangte, Al-Tululi chhungkua atangte, Abu Dan chhungkua leh Abu Dayar family tangtein beihletna an tawh vangin hetiang hian nunna chan an tam phah ta a ni. Heng Palestine chhungkua family lian tak takah hian pawi khawihna inhnamhnawih tak tak hi chu mi tlemte chauh an ni a, mahse pawi khawihnaah hian inrawlh ve lo mah sela pawi khawihtu hi thuneitute hnena lo hlan mai ai chuan venhim hi an lo tum tak zawk thin avangin tharum thawiin an lo beilet chiam a. Hei vang hian Israel mai ni lo khawvel hian pawi khawihtu humhim tuma tharum lo thawhtute hi dan bawhchhetu ah an ngai tel vek bawk a, Israel pawh hian chu chu a ngaihdan a nih vangin nunna chan leh hliam tuar hi in khatah ringawt pawh an tam phah ta a ni. Israel lampang hian media ten an puhna hrang hrang hi an chhang let zung zung lem lova, indona kal lai mekah hian ngawrh takin beihpui an thlak chhunzawm zel a, Gaza City chhunga firfiak pawlte an inkulhna hmun hrang hrang chu nizan atanga vawiin thleng hian nuai chhunzawm zel a ni a. Fighter jet te Gaza Strip chung zawnah hian van boruak kah an thlawk ving thuak thuak reng a. Heti rual hian Hamas firfiak pawlte leh Islamic Jihad hoten ṭanhmun an lo khawhna station tam tak te chu bitumin an bei zui zel a. Vawiin chhun thleng khan Hamas firfiak pawl hote nen nasa takin ground-ah an inkap bawk a. Israel beihna tur atana Iran-in a pek Iran kut chhuak missile leh rocket te Israel sipaite hian chhu chhe lovin tam tak chu an man sak a. An ralthuam chi hrang hrang an va chhuhsakna hmun hi Gaza hmar lampang tuna indona a nasat zualna hmunah a ni a. Ralthuam an man zingah hian Battery rocket system te, drone te leh Ralthuam dang chi hrang hrang te an man teuh mai a, battery bik hi han sawi tai la, puak thei thil warhead pai chungin kilometre 160 atanga 250 vel a kap thei a. Heng ralthuam hlawm tak tak te hi Hamas ho kut atanga an chhuhsak ni loin Islamic Jihad ho outpost ami chauh a ni a, Hamas ho hian engzat chiah nge Iran hnen atang hian an dawn ang tih chu rinthiam harsa tak a ni tawh a, anmahni nena inzawmna nei Islamic Jihad hmunpui tak tak pawh ni lo an outpost a an man sak chauh a ni a. Gaza hmar lampangah hian Nahal Infantry Brigade leh Paratroopers Brigade ten 460 Armour Brigade te tanpuina in Hamas ho hmunpui tam tak an luhchilh bawk a. Heng hmunah te hian rifle leh puak thei thil chi hrang hrang te, anti-tank missile launcher te pawh an chhuhsak bawk a ni. Israel-in heng ralthuam an man zawng zawng te hi uluk taka zirchian turin Israel ram chhungah an hawn lut a. Iran hian heng ralthuam te hi engtika an siam chhuah nge tih leh engtik hun velah nge Hamas ho kutah hian an hlan tih te hriatfiah an tum dawn a ni. Awle, khati zawng kha report kan buatsaih theih te ni leh phawt sela, kan video lo thlir a, ngaithlatu zawng zawng te, kan video te min lo share darh sak a, la subscribe lo ten kan channel min lo subscribe sak zel turin kan sawm cheu a, tichuan lo in enkawl tha ula, Rainbow Mizo channel ah hian chanchin thar dang nen dam takin kan intawng leh theuh dawn nia.